tun tum chu kan drama hnung bera achang tu nu ber chan na tho mu nom le ni za thla kem em karin da chuak le dona lo en sak le chho don ya o chuan member ne du tan khan join thei ani to a ham that na kan la siam tura ngai la ma se tu ma in ti lui na a lawania o adu te tan chawani e inu in min ko mu chi a lungai su kanu pui pali na tur ini to a kaduat via wang che chi pro kan ati chuan eng a ti in sheni chu ading zoka chute boi min nei phot chuan Nike pheikhok Chanel bag le Mercedes Carnal deu ka le yang che ma se Virgin nge kadua fapa hlir panga ne kadu bok chi pro kan alo ti le zwa sheni chuan alo en top to inu po khan belpa ilene ngai lo thua soi sen ati chuan do ta soi mai mai ani chu diktak chuan karai me ka sin athil soi wang chuan chipro ka chuan athing pui in lai chu alo phu thota a hmaya chuan ala per thot zui irai mo tungia pa ati zui ngal so ti in asir lam chu akok ta ringota rin ain avakok mel chele si a ako na chu a her kwale taringot vanei thak takin tlangwal upalam smart deuh melpo chewak lo hi avakok fu ta hlo maya in ko chu alo du vak bik lo nge alo thle ngala yoi lo em ni lo enro ti in avapan pheya uncle kalo ho lok mai che ti in ava fop mia secretary ki machuan lo mu fu in le lam alo hoi ve vat boka chip ruwa kalung oi lo lutuk po phun bulbul chungin a ho zui nak kalom lutuk ko uncle mi fel top ti in sheni chu kalmaya tuma mi pa chuan alo phaltlat lo blind date nei tura local ve tho ni in me chelamin an lo thul san alo ni luyan shia kani tuna tang chuan ipasal kani toang alo ti bur mai ulsam taka nupui apu in amubik chu secretary ki machuan alo othlia chumini chuan in hwal ngal turin engkim anlo ba sei lok diam to alo ni a chopchil dewin chulai hmuna chuan an vakal mipui te chuan anlo thlir thapa hei hi kanupui hwal ani hi ti in yan shia chuan a hmel sha tira secretary ki machuan zungbun chu alo phor zung sheni du vak lo chung chu yan shia chuan abun lui tir ta a aku zung la ya ni in chu chia chu alo tilang chhuak lui shama amoi lem lo kop mai lem chang tur ang mai maya imbe fel an ni a duai in an thling thui shet arukin yan shia chanchin chu internet lama chuan avazonga alo tam ngang mai lu group ro chun tu tur vice president tlangwal upalam me chengai saklo zet mai ti velani ehe naruto ang chiani kain rol lo na tur to pa kain rol ani hi ati bui lai chuan engi le a thian tian local hetiang meichia thingtlang mi ti sha deuh hi engtin nge yan shi hian adu thei zok le anin me thlot lo an lo ti vela engtin nge vok nen te chuan kanin me te lu lang le tina lo chang peka enga vokitia lo anti vele chuan yan shi hemi te hian vok anti chenia atile zai engi chuan lo ben atuma a lo ben khal er tu tenge in ni chu ka kher ve vak lo thingtlang mi le kha thiam lo min ti kha nung chang moi po ka she ve lem lowa khatiang kha in chan chu ani mai min ti boi lo ula in van nei ani to mai a lo ti du leka yan shi an thilom zia lo zo chiana tum chuan a sa zu a tak mai a lo vai fu sak pal hlo mai poi takani na ti bok si sheni in thiam lo ero chu atlang che ngal nal engi te bula chuan kanupui hwal hi a thin chhevi reuh lutuka in mu le huna chuan lo hnai vak to su ti na shil api chuan in hwal rungot po chu alo la du to khau lova inin nei ma chuan ka in zai don lo alo ti le tla to api nun na chu akuta a si secretary ne na chuan million som thum man hu thil pek shani te na khan vada ang che ati tange nge a
sheni tlan chhe hota po khan ina va thlen chuan anu shon le apa le an fabik hlim taka lo ni ho dar dar chu awa hmu a nu shon swal nei hi chu pashon kan nei hi ani ve nga rungot a tiril ru neu newa chu chhungkwa chuan lengve hlol lovin a in hria a room lam chu panatum khal maya ma se apa chuan lo avin iwalak tlak lo ve ti in alo beng ngal rungota enge ka ti swala min ben ringot shenin ati chuan inu in harsa takin pasal thatak tur azon hmu sak chi a omzi omlova i chhuwa ani lom ni ti in apa in alo shok let le khur khur ngun taka min zon sakmo shenin ati chuan ti reng mai nu thangin alo ti vata shenin alo beng ve sok shenmo iwazak lo ve a kanu te kut i thla ka lo chudi chuan alo ti ve dek deka ani po chu sheni chuan alo beng ve le pop apa thinrim chuan lo ben le tatuma kapa min ben le chuan a let le lam chu an tuar ve zelang alo ti hmi a beng ngam mik ta lo ivrap thak ve a nu le pa zana chang poi shelo an ngai twa te reng chenin chudi ina ti chuan hei hi ngai twa na tak tak ani emni ti in chhip ruak a thusoi zong zong alo record te chu a play khum ta hmi a chuti lain secretary ki mali a thui hrai te an lo thleng tlereu le poisa tam tak an lo kenga lu chhungkwa atanga local an ni thu le an fanu chu nei an du thu te alo soi pu he te nu pa chu an lo meng pong zor zor maya an be sei phak lo lutuk thil ani tlat kan CEO chu nithum hnuwa alo lengang chhungkwa in lo in ron khom man tuang chumo ti in secretary chuan azota ngai twa boy po ngai lem lo kan fel sa vek nu thangi chuan alo ti nga zung zung a fanu judi zok chu emo an lo be sei ati chu lo ni in phur thak le ngal vek to judi la chuan thamasa khan lu grupa chuan fakna video siamin ka kala voi khat kanin hmuna min du ngal hi coloring me alo sin alo la tilet ve zuya shene nui alo za to kher mai enge nui vela min thi kem ni judi in alo ti chuan ni e in no pan lai chang to in judi hi chu a fil zok ani char char thin mi ho satak anei don ta khi apa chuan alo ti ve bok ani te chu a thin che emalom tuman nu puya tan po an du lowang a leng tar don ani hi nu thangi chuan alo ti hloi hloi boka nia ke chu min ngai to du su judi ni thum hnuwa chuan mi hausa nu ini to don ani mo chung le kha then rol tha te po an phur to viawang sheni chuan ni vur vurin alo tia pu he po chuan ni e shilvat vat an ngai ani alo ti ve boka eng thil tak chu lo thleng zelang mo ni thum hnuwa chuan secretary chuan boss linika alo ho to don si a in nei chu in ti don talawem ni alo ti sur sura a huna alo kal lova in nei arem to lowang sheni te ina kan kal angai to hi ti in yan shi chuan alo chang muk pu he te in lampo boruak alo nuam to hlia judi la chu avar nga tin alo in chei zar to bok an chung te then khat po an lo thleng to judi lo in soi thei kwal vel le ngei om dewa alo mer tel ve kher zel chu sheni po chuan angai thei ta bik lova a hwat tur tok te hian alo chang le keu thin anin hnia le ri a lamtang nei ve lem lo ma se lamtang nei ve ngai lem lo ma se azam ngai bik lo tlat hei te hi a chhel riat thial lai te alo hampur khum vel mai mai du lek chawani apa puila hian a chan ngam der box si lova a hau pe ber a chuan ala tang zui anin kota chuan yan shi te po chu an lo thleng phei ve ta a buaina a siam hlawin pu he chuan a fanu shani chu in chung lam ro ma chuan a khung bo tir ta mak pangpar moi takengin yan shi po chu alo luta judi chuan alo nui vel a hoi vol vola shani a mu si lo khonge ka nu pui tur chu ati ta cher cher mai judi chu an lo ko mu a hei hi ani lo ati le ta an hoi phok hlum hle kan kal swalami ati la in
mani a ka kalna chu ani nge lom secretary khan alo ti bok si Mr. Lu tunge inupui tur hming chu pohi an alo ti chuan shenmo I alo ti tamaya I chiang mo ati chuan chiange alo ti le chu vele nuthangi chuan chutiang hming kan chhungkwa an omlo shim shim I secretary po in hming engma alo kal lai khan a soisi lova hei kan fanu nei chuni hi emo kan lo ti palani chu alo ti zung zunga ni e in thil lo ken la kha kan lo hmang then to le nga la sin pu he chuan alo ti ve vata a poilo kan hre swala ni chu ti in yan shi te chuan hosan le mai an tum secretary chuan pona chuan ngai damadil na samaya kota anla din reng lai chuan sheni location chuan han chuya chu ina nge chuan ani tlat box si an valu thale ta bodyguard paliam pui pui an shwai si a sheni zon kwal an tumpo chuan an lo dangam to lo baka tlereu le sumte kha an lo la to box si a sheni room an va hon chuan uncle ilo kalilo ti in alo nui ve tho a enge thilom zia hi ti in akut an phuar na chu yan shi chuan a phel sak vata pu he chuan a englovania ani hi chu anung chang amoi vak lowa indu kan ring lovani alo ti vel pithangi po chuan ni judi zo khi ano panlai chang to a mi felani hi zai po athiam lu tu ka sin alo ti le sal sata ai kon tur kan zong hlei nem kanupui tur alom kan zon jailer rosa nga yangin shani to na hian kalu a haizok tlat mai ti in apom nola ani hi kanupui tur ani hi ti in a chwa pui nal nal engma soi zui ngam to heklo midang zong zong chu an thin rim em ringot an thi kem em shani la chu alo lom ve vak lem lova in nei te chu kalangai to ngai lo shim shim ke aya tha nei tur an tamang alo ti daya ma se yan she chuan mo kormoi tak chu a hak lui tir alo fo zeu ta ka chuan a hnial lui du bik talova ma se zana chuan yan she chu roi chungin room alo luta alo khoi do ni moti in sheni chu alo in khu tha sok sok lausu tlerol hian min hip ve vak lem lowa alo ti deu khera sheni thina kheizar mai khanglang che chuan local te ti in ama zok chuan alo pota a khoi chhia chu ani ngal der mai zinga sheni har chuan dar so malo ri dei to a zan lama a che dan chu chui kirin poilo a hmel tha tho a tiliam le puat to chideka azuk te thlak lai chuan yan shi naw engi khan alo en kurmaya ama khan alo beng shep to sia tuna anin muleta a phur omwak lo tlat engi chuan he in chhunga ilo loi lu don chuan dan le dun tam tak izom tur omania erung bolte inti faite bathroom thlengin ikuta om vekang alo ti tan ta na ateu lo mai hetai hian chia hlo tam tak in ni sa reng alom keite chu yan shian nu pui ni turin alom kalo loi lu shani chuan alo ti lel vele ngam tlat iti du lo chuan lu chung kwa ten kan pom thei lawang che engin alo ti po in chu te chu in thu thu lom tlat maya ti in kalson atum engi thinrim chuan an hnung lama tangin chhuat no na tura an lak tui chaw tolami chuan alo le hu ta zui maya engtin nge khatiang khan min tong khum ngam zawk ala tivin em zui nang ka pasala naw hi nung chang moi zirtir deuh hlek chui ngai don ani hi ti in asam hnung lama chuan shani chuan va tham sakin a pot dor dora bat tapa chuan anor lut le mia a hu zor vek to khatiang kha chu ma ni tura seng an ti o ala ti zui ka u lo ho huna ichak lo viawang engin alo ti chuan ole kalo nga kang atile maya ka u hian adu tak tak chuang lawang che mangai dang ani dai to lini ania nupuya nei atuma ma se alo ho man lo wangin inin hufu a iwan nei mai mai ani kha tuna chuan alo ho to alom nang chu ilang nal to mayang
engi chuan alo ti le khera mak tak mai in chu chuan hriani chu a tin a deuh tlat ma se in thunun vatin he chhungkua a awm hi kachak viau emaw ti em ni ti in a chhang le sham in thlakin pawn lamah chuan ava chhuaka kawtah chuan yan hria le hmeichhe pakhat lini ni ngei tur hi an lo in din chil ran mai chu ava hmu fu lini chuan hrenin alo en ring ti a hriat ve le chuan yan hria chu pothnaiin a fawp ta thut mai le ngala lo thik sila a duh wang ani engmah sawi lovin hriani chuan a in thiar fihlim san daia enga ti nge min fu ngawta nupui ka nei tawh ka ti kha yan hri an a ti chuan kapi in a tur wang chau che ani kha i hmanga i mial lo ti ka hria ka lo haw tlai wang mai mai ani hi chan tha tak a awm a lawm chu zawng i lo buai ve na tur a awm lo chhuan lam engmah siam tawh su yan hria chuan a kal san tak dai awangin lini thin rim chu al hlua hlua hi ani ber in chhungah chuan engi chuan a u lo haw chu lo tra khumin i nupui kha a tho tlai si a kam hnih khat lekin ka hau ve dek deka tuiah min niam huh vek u naupa mi sual tak ani then dai rawh u lini hi a fel dai zawk ti in a lo nge na chutin in neihna fiam thualak mai mai chi em ni voi khat ma sawi le tawh su a thin a che ve deuh ani maya ala zia ve mai ang ti in a nupui thlavang chu a lo hauh tlat bawk si hriani chu vakhawlin khawng nge awm a zawta inawa sual si a ka tlan bo dai dawn ti in a lo chhang fiam a khatiang te chu chhungkua chuan a thleng thin a lawm enga ma ngai su ti in a lo hlau thawng deuh tak taka na thokin ka chhuak dawn ti in phone chu a dah mak secretary chu khawlin hriani awmna chu a zawn tira a hnathawna hmunah chuan an va kal ve ngal company lian vak lo a lo ni a technical department a technician in a awm a lo ni awm e games a lo khel vel mai mai a hnathawh pui pakhat chuan a kut awl chu a lo ngai thei lo hle a client pawimawh deuh kan nei a coffee lo pe ang che ava ti chute chu i hna lawm ka hna chu ka thawk zo tawh a a lo ti awl sam et mahse hna i tlai a lawm i hlawh kat i duh zawk em ni a lo ti takah chuan a kal lo ngam talova mahse an client chu yan hria ani tia hre lo nula ho chuan chhelo ti zetin an lo bih thla vel mek a hriani lo kal an hmu chuan an lo hu phur deuh nge eheu nang mewin coffee pek i lo tum amaw Mr. Lu saw i be sei deuh tin a em ni vein lan tral te i tum ani lo mu an lo ti vela secretary zu in min tir ani hi pe lo ma na kalain ti a chan lai hin secretary chu lo kal ve a na thokho chuan Mr. Lu a lo kal thu an lo hril ve le chuan enge nang kha coffee pek te lo tum ve ngota a lo ti le sai to do thei lutuk ti in midang te chuan hriani chu an lo mel hrek hreka nang man ani kha min tir nang hi min ban phet te hi itum ani reng zawk lo mu hrianin a lo ti ta ka chuan min va pu chhe hetai hian engma ti lovini omni leng thak thaka in tinal ve thosia sugar daddy te hi ilo be se zawk te ani lo mu zu in a lo ti le ta ka chuan hriani thin rim chuan a coffee ken lai chuan a hmaya a lo the khum sok mai meiche ho chuan an lo swal ron ta yan hri chuan an CEO chu contract a lo zia puidawn chia hi a lo ni a pawn lama thawm a lo awm tak lai lai a chuan an va chhuak phei ve a rin lo tak mai in an vai chuan an lo thal phunga hriani chuan zui ban chu a lo el sak ngang ngang lai chu an va hmu ta